Pasalțha Hrangpuia Bung somni pasari na zanri an pe me chuan khwa thim chamup to a an ei kham chuan an chau tlang ngang aniange puk pon chuak pe po om lovin puk chunga chuan an muzal ngal or hloma vaibel bengkhat an zuk zo chuan an mu hil zui ngal bora Hrangpuia chuan mu mang hi lo nei le a amu manga chuan puka a tharau chan chhuat nen khan mun pakhata hian an lo kala phul chunga an thutlanga an chanchin te chu an lo shila Hrangpuia chuan a lo ngai thlakar maya Chhiatlang upa lian chunga naw lai chana le anaw te chuan an khwa siang tlang chu naw rual cho chum hun vela an thlenga in po lut masalavin mwalkil upa lai chana chuan an lal ina panding ngala Pasalțha ral to na te chu pona a umtira ani chulal ina chuan aluta siang tlang lal zamwa ka chu a upa te nen zu an lo khon meka lal zamwa ka chuan e khai pulai chana la ni rengin ivaron lang le rang vele hote thutmun te hanrem ve ngal ro alo ti a lai chana chuan lalpa ani khop mai dam kan la du si a tum aya ma in kan lo kir le ta ni hi in polut masalavin kan ron tlang ngala Pasalțha ral to na le anaw te pona an ome ti in Chhiatlang lal ngur dolan lal ina changa a hno chwa awanga a zana hlau taka tlan che ho an ni thu chu a han soi phota lal zamwa ka chuan chung thu a han hria chu a thinarim phat maya ngur dola chuan ka upa chuti chuan a tingam mo lal zamwa ka hi tunge kani a shelavem ni ka hriatir khopang ati bung hut maya amwal kil upa hote po chu an thin rim tlang kher mai le upa lai chana chuan a thil tum chu hlo tlingdon hle in a hria a alom ru kher mai lalpa ilung ni lo ka hlawa ka soilawang ka ti zet na a kan soilo lo te ang lal in kan chuang kai ta chu enge mosoin kan ti kha ani a kan ti tui ta dewa keya lukai ta deuh khan kan lal fin dan le ro re la thiam ziate ka soi kaya lal ngur dola hne na chuan kan lal fin na chu ane po I eklawang kan ti zau peka lal ngur dola chu a thin rim ta em mai ani lal zamwa ka khwa le tuite hian karam wal chung an ron rapani chuan an lu tan lovin ka chwa lawang in lal zamwa ka chu lo shil ro min ti nge ani varun hian ani ka du ti in do ta han soi pa zaya lal zamwa ka thin rim chuan avai bel don chu a se ke ropa lal zamwa ka poi soi lo omzia hi a hria ang ati bung muta tlang awpa Pasalțha lal he makola Pasalțha ral to na kha lo lu ro se ral kan relanga naktu khowa rwalin ka Pasalțha te an chuak nga lang ati tamya maya lal zamwa ka upa te po chuan lalpa chuti taka ikhwale tuite min za lo tu chu kan run ngei turani an lo ti ve tliar boka a Pasalțha lal hema alo thlen chuan ral rel chu an chan ngala an ral rel dan tur te chu an soi ho naka Pasalțha ral to na chuan lalpa remiti chuan ka ngai dan kan rol ve lokang chu ati a lal zamwa ka chuan ka Pasalțha I ngai dan chu han soi ve mol ro khai ati a upa lai chana mit ming le hoi her vel chu chik takin amel rukiawa Pasalțha ral to na chuan lalpa kalome Chhiatlang run tur hian mi somni kan tho chwa chuan atok viawin ka ringe Pasalțha chal rumati lo khi chu Pasalțha han ti tur an omlova sate ek an runa an Pasalțha tam takan chana ral kai rual po an tam lo viawin ka hria a han ti chara lal zakhu ma chuan Pasalțha ral to na le Pasalțha lal he ma hovin mi somni vel chu thok chuak sela kan ral rel chu kan zo ni ro se atia an ro rel te an zo ta ka chuan zanri ei a hun chawani maya a upa te chu an chin zui sanga lal zamwa ka chuan Pasalțha ral to na le lal he ma chu om fual zok turin atia lal upa ho an horem ta a Pasalțha ral to na hne na chuan ka Pasalțha in khwal kai in chaw hle don ti chu ka hria a om fual tura ka du na che chu in han zin na chin chang hi hria chian le zwal ka du ani lal ina chuan I chuang kai ve em a han ti a Pasalțha ral to na chuan lalpa chuang kai ve hau lo mai kanaw te nen chuan zolbuk kan kaya
kan local chaw deuh bok nen lengi run kai zai po kan rel pe lova zolbuk kan omlai chuan kan in nga na in upalian chunga chuan min ron ko chuaka azana zanin kan lo let le ta ani ka sha chin zong chu upalian chungan lalngur dolan kan upa lai chana lal ina tanga a hno chwa thule naktu khowar hnuwa a mel a muli ani chuan alu katanang ati thumin shil chu ka shat om chunani e ati a lal zamwa ka chuan kalome in shwai turte chu zolbu ka thlang fel ula mi puite ti chi ai lo thei ang berin in chuak ton nia thudang ka nei chuan zana karon ko ti rang cheu ole zu khove to u ati a Pasalțha ral to na le lal he ma chu an chuak nga la lal zamwa ka chuan a upa lai chana mel kha alo en kar ani a amit meng chu ver ther riau hian a sha a chideu hian a she boka thil fel hlel deuh chu omin a ring tatlat maya a in ngai to boy ru kher mai a thin rim a sar hu lai a chhia tlang ru na lo ti chu poi ati ru viau maya ma se lal lul takle a thutluk na sut mai ngai lo ani thung si zana chuan upa hote chulal ina an chuang kai le chak to a lai cha na po chu ron lut ve ta a lal in a ron lu rual chuan lalpa ka han ngai to let le china khati ta kangur dolan aza lo chele min han ngai nep mai kha kalaya na thar tul mai ka ti aron ki lut bora la zamwa ka chuan ole Phuba la turin ro kan rel fel vek to a athu shima pulai chan kamwal kil upa ini a lal in I chuan kai don chuan I Pasalțha te po shwai ve tur che ania le ati zui chara lai chan na chuan lalpa lal in chuan kai po katum shan lova ka u naw pa lian chunga khalal upa thawani a lal in chuan kai puya min soma ka hnial she chuan ka zui tamai ani ati a lal zamwa ka chuan chuti ani si chuan I u naw pa lian chunga te khwa kan run don chu ani a poi iti hau lo ti na ani mo a han ti le a upa lai cha na chu ameng boy tanak maya ma se baril ru chak tak le tongkam thiam ani na chulan tir le ngal zatin lalpa ni e an lal min ti dan le an lalina thamlo zia che ka shat khan ka thinarim e ma run kha ka du bera ma se ka ngai to chian chuan ka u te khwa han run ngot chu tha ka ti lo viau maya ka u te chung kwa chu kan Pasalțha ten kutmin thlak sak em long chu mo poi ti mel deuh hian a han ti a lal zamwa ka chuan ole kan varun ta ani po in hlei kan nei dewangai don ani chu ti in thudanga apakai ta a zanareya a upa ho chu an chin ta a lal zamwa ka chuan tlang au pa chu Pasalțha ral to na min han mulok ro se ti in a cha a Pasalțha ral to na chuan lal in churang takin ron thlenga lal zamwa ka chuan ka Pasalțha naktu khowar rualin chuak ula tin in varun tur khwa chuan upa lian chunga in thlen in te kha in dim don nia a thei sham chuan thisen chuak lo thei ang ber khan in vache don nia sal in man ani po in himdam takin ka hnen in ron thlen tur ani ang an lal ngur do la chudam takin ka hnen in ron thlen bok don nia ati a Pasalțha ral to na chuan ole lalpa ti in lal in chu a chwa san ta hala atu khowar wal chuan siang tlang Pasalțha te chu Pasalțha ral to na havin mi somni zet chha tlang run turin an chuak ta a Pasalțha lal he ma ero ral to na chuan khwa veng him turin lo mai ro kan vakal na tur hi a haw takin ka ring lo ati awangin akal ve ta lavani Hrangpuia te ho po chu zinga thawin tuk chhuan an bol tlanga an dan turte rawan rel map apa buk lampana ho phota sapela ria zom le chu an ril ruk tlang ta a Hrangpuia chuan amumang chu a she chuak zoka angai to zui newa tuk chhuan an e kham chuan ho turin an in siama Hrangpuia le anu in an kong lo zo to lam chu zo turin puk chu an chua san ta a tuirial chu an dai kaya tlang dung pan chuan an kal chho ta chama an zama tha in tlang chung zol po chu an thleng chho thwaya Hrangpuia chuan khilai bung kunga tangkhian ania khwa chu ka hmu tak ni ti in anau pan laia khwa a hmu na bung kung chu akok wa a ka vunga chuan ho u I han lon ti ang u khwa chu I chuan ve reng ang u miang ti in bung kung lam chu an pan nga la a chian te chuan an zui ve boka
Bung kung chu alo lian to in azar te chu a phar dei duai maya Bung kung a chuan an han lo na khwa chu ral hlataka hian alo lang yar maya Pasalțha chongpuia chuan khai kan khwa chu ani ngat mai shanga inu hi alo zuk thleng hla mani khi tuna kan omna hi kan khoram chunga ni a luiral so sumsui khoram ani dai to mai inu ne na in omna pu kha sumsui ram chunga ni chu a han ti a Hrangpuia chuan uchongpui ka shathiam ta wai mai kanu nen khan khwa zon thei tur ang berin kan local topa khulai dewa chang khwan mual hi kan ron tan tlang thla a mual dung chu thui fe ani in ka sha kan ron zo le a luite a cho kan eya kan local le ta kha ani a solai ruam so kan ria buk omna kha ani nge yang phur tak hian ati sau sawa bung kunga chang chuan an chuka an kal le ta a Hrangpuia bok chuan ma a hruai le a anu nen an chu eina korte chu an kana an kal zela ruam rai dup lama chuan an lut thla a chumi ram chin chu Pasalțha chongpuia chuan alo shebel to hle maya an ria buk lampan chuan an kal ta zela an ria buk an vathlen chuan an in da fil sok soka an sakhi sarep kalsan te chu eitu an omti sha tak hian an tul thilna te chu alo dar nuai maya an sarep na te chu alo chim chheveka Hrangpuia chuan khai sate hovin kan sakhi sa an lo tlan ani mo ti in anui suka buka chuan an han thu than dai te a khwa atlai to bok nen Hrangpuia chuan korte tui chu a choya zanria a chhum zui ngala zong sarep chu a phora maubura chuan a chhum zui ngal boka kavunga chuan mei chom that molmol pa hian uchongpui nimin kha chu ngai omlem lo hle mai tiro a han ti a chongpuia chuan ani ngot mai pu ko hlet kham ko wa khan iwatla man teu te reng kan Hrangpuia hi omlo se zong tu na te hian helai tong tur hi kan om hau lawang atia Hrangpuia chuan pu ka an silai lak le fe chu alo lek wata silai tui ek an ti fai bak te chu ati fai mol mola taka kala shil hau lo chewa khapu ka mithi te kha kamu manga kalo mu a ti in muifang Pasalțha te an ni thu te muifang huain an hlawa wanga tuirial pu huain an tha tak dan te an tharau thlenga an shen sak thu te le an chin an chung te shil sak ngei tur an ngin thu te chu a han soya ka vunga le Pasalțha chongpuia chuan makan ti kher mai ka vunga chuan amak hle mai a an chin chu an chung te kan shil nge yangai ni chu a han ti a Pasalțha chongpuia chuan ni kan shil shat ngei chu a tha ang alo ti ve char boka Hrangpuia chuan an chung te hming kha lian du le khaya ti mai ka sha ni kan man ve le shil tura kan kal chu anga yang a han ti a zanria an pe chuan an ngal mola an ei kham chuan buk twal mei an che chu an aya enge mosoin an ti a Hrangpuia chuan zualpui chu angai thei hle maya ma se lungleng om takalan chu adu ngai hau lo thung zana rei chuan buka lutin an mutlanga Hrangpuia lungleng chu amu hil theilok lawa zana rei fe nu chuan amu hil vet a chawa atu khovar wal chuan Hrangpuia chu thawa a ipte pui silai le feite chu kengin buk chu a chwa santa a an pallo na lam mual chu fangkwal mai maya sahnu chu mun tina hian a chik shep hrupa sahmu tur ero anwang em thung si akal zela sakhan pakhat chu sa inan zo ngun ti sha tak hian sahnu chu atharin a phut chek chuk maya a khan zo lo chuan chu sakhan chu a chui phei ta a silian vak lo muna hian a chui lut ta a chu si chu sajuk te pon an dot ve chin ti chu an hnu chang chuan a she theya dai kwal du lavin buk lam chu apan san le ta a tuk chuan an lo bol pe diam to a azing chhuana chanchin silian vak lawa mu thu te chu a shila chongpuia chuan khilai si khi arak reuh khop mai sin kanin mu laya zukchal kan chan phu kha ipa in khibi mun aka khi alom zan nga lai kan thang bo ta a vo in lam chu sa te po kan pel ve to ang chu a han ti zui chara ka vunga chuan ni holam te po kan hnai to aniang chu lungleng zan mu theilo le ton chen te po kan ompal theya a han ti zawa
Hrangpuia chuan kap vunga chu melin anur nang maya an nui zui ta hama Pasalțha chongpuia chuan voin chu salu ai tlak han be sei photila kan tong fu talawani le naktuk lama chang chuan sakhichin kan mu ang kan kap mai don nia salu ro pui be seya chuak kan ni lo boka ke sakhisa te hitui kati zoma zok zuk nia ati a tuk chuan an eya anei kham chuan an chu ete del rualin an han chumuang le wangwanga ni avan lei zol don to ti a chuan sapel turin an chuak ta a Pasalțha chongpuia chu si chang turin an ti a Hrangpuia Lka vunga chu kal hrang lem lovin an inzuia ramchin hriat an du awang chuan an lapal lo lam hrutin muang changin asapel pa in an kala sakhi te chu an hmuna a ka lovin an enliam hri zela sazuk nu le ngal chang nu te po an hmunuala ma se ka mai tur chuan an hmubik lo tlai khwa lo ngui chawa ni po aniam tarui mai buk lampanin an hole ta phota buk chome tur zong sarep an la nei thowa chome lam chu an ngai sak lem lo buk an thlenga zanria turan chhum nga zungzunga khothim ma deuh chuan Pasalțha chongpuia soron ho a Hrangpuia chuan uchong ikalna lam enge chanchin keini sanu te chu kan hmuna a ma se kan tong fu lo tlat mai ti in an chanchin chu alo shil ngala Pasalțha chongpuia chuan thut muna han rem te a asi chanchin chu muang chang hian a soita a si ka thleng chaukha Chhangte ka do ngal soka ka do zo chuan ka thuta ngala thoma re vungwunga sawa takmial po si ron tlanan omlo anu dewa chuan thom hi ron riphei ta sata vashit rual hi an ron tla phei dam maya si tui chu an ina chaklam ruwa ma chuan an pilbo le ta a sakhi chal zet mai kha aya sakhi chal le lian kha kalap mulawang aron kal le a ka enliam le thaka anu dewa chuan thom hi ka han shele a thom atang chuan sajuk ni tur hian ka ngaya kalau ngak tarana ma se thom chu angaya hian ari tamaya khwa tlai lam to nen karil ru chu man mo khop maya aron kal don to lovemo kati hnuwa thom chu aron riphei buana si chaka chang chuan si hi aron hel tha a in ring tak chuan kalau ngak tarana ka mu phak che si lawa chuan a hnim ti chet po ka mureng mai aron kal thazela apang ni om tak khi ka va muta a ka silai chuan ka tin tarana ma se asahwat ka fu lawang ti ka lawa wang chuan ka kap du lawa ka ngak le ta phota chakdewa hian asira chuan akal thale a alu te chu ka hmuwaya ataksa ka hmule chuan sajuk ozong ani haulo sai ni mai hian ka hria karima hria nge ni alo chukna lama chuan thori sukin atlan chhota buana ka ui kher mai athoma re hnu chuan muang changin ka chuka anu ka wachiana sai hnu ni mai hian ka hria sai chu ni in ka hre chi asilo sai ni se sai lian tak chu ani lawang a han ti chara Hrangpuia Lka vunga chuan ngai nom ti tak hian an lo ngai thla a Hrangpuia chuan engsa nge moni don le kan wa vel na a po chu tiang sa hnu chu kan mu hau si lo tuk in si ka han mu po khan ka mu hau lo a han ti chara Pasalțha chongpuia chuan ke po in ka mu lo sia kha chuan alu kha ka mu chiang thei tlat lova mu chiang thei la chuan engsa nge ti ka chiang mai tur a han ti a an soya sai tuai ani chu an ring taber maya zanri an ei zo meu chuan khwa po alo thim viau to a buk chung ha thu in chongpuia samu bok chu an soi zom le ta a an mut chuak an ti a zui than ti a chuan Hrangpuia chuan thom a heta tlat maya thom chu lo hnai le ti hria in angai thazui kara thom po chu lo hnai zela chuti lai chuan a thian te chuan mu hil an thosuk to a thom alo hnai zela an buk lamaron pan zel ti a hriat chuan a silai le ipte chu thom dim takin a ban de a asiram mu ani boka bukil sira chuan a silai dom ranin a thu takar maya thom chu aron hnai viau to maya a in ring sop sawa buk pona an mei chem po chu a al phe hlapa thom chu aron riphei ta buana Hrangpuia chu in ring zual sawa
han ching sok sokin azan mit ti to mayang afia zui kwar maya anaw pan laya asamu nge mai chu buk lam pan chuan alo tlan phei buang buang chu ni in asilai chuan atin ngal wata chu sa chuan buk pona an me pui chem la al hlep hlep chu aron pal dar ta chum mai le chu ti lai chuan chulai ngo khok rong khop chuan Hrangpuia silai chu apuak zui thuaya chu sa chu a hok deuh duta ram lam pan chuan atlan zui le ta buana asilai puak thoma chuan a Chhiartu chuan har ve chawa an har rual chuan ham hai nei hau lo hian an silai chu an ban ve ngal chata satlan che thom po kha an ron she ve man nge ani Hrangpuia chuan rang takin asilai hlo chu athun zui ngala ka vunga chuan lompa engthil nge ni ngai a han ti wata Hrangpuia chuan ram samak deuh male kan me pui chem aron pal dar chum mai nia ti in alo changa Pasalțha chongpuia chuan voina ka soiram sa kha ani thei mai lo mo alo ti wata Hrangpuia chuan ani nge yang apian phungli anu i soidana khan heram sa hi ka tit line ka muto ngoi te u ka fu re ngem kan chian ti ang ati a bu ka chang chuan a chuak ngala a Chhiartu po chuan an zui ve boka amit chuan khwa chu muma se zan thim po shelo ang maya a Chhiartu bula khosak vel chu adu bik lova tin sathi far muzung tur chuan chun eng angin afia tok lo bokani mei pui apal dar te chu an han chom chale a an tu al le ta hlu a mei cher an nor kaya Hrangpuia saka tlan na lam chu uluk devin an enzui ngala la lote a hian thi sen hi alo per nuaya Hrangpuia chuan a kap chel lo ti chu a chiang ta phota Pasalțha chongpuia chuan Shranga a khoi lai nge kap nia in chiat a han ti a Hrangpuia chuan ka tum dan kha chuan a zak do lai kha chu ka tum ngot chu ania ti in a changa Pasalțha chongpuia chuan chu zong ngai i ti chaphot ti ang zan na han in chui zui chi ani si lawa naktuk zi nga che ma ila kan chui zui le mai don nia hei mut na hun ala tama imule photang u ati a buk lam chu an pan tlang le ta a Hrangpuia chuan kha sa kha kanu nen pu ka kan om lain tu kha chu kan tui tlan ra la khan ka muto alom ka ko chungin alo kal bo daya anuwa ke pui war nen khan an in swala kha salaka kha chuan ke pui war khate takani ma se ke pui war khan angam zo klat nia kha sa kha atlan cheta a mui chunga hian ki sei deuh anei bok ti in a mu to dan te chu asoya Pasalțha chongpuia chuan engsa tak chu ni ang mo o arwang hlom tur te kan mu hlau zongin khwa a sia an om mayang ti in an rin thu te chu an soi zui le lai laya an mu ta chuak lo tlang nge ni zan lai ar khwan hun vel oma chuan an mu hil tlang le ta sha ma atu khwa awar rwal chuan an tho sanga ka vunga chu tuk chhuan bol turin an da a an ni pahni chu Hrangpuia sahliam chuin an chuak ta ngala athi pu alo thlau phei zel zula chui pu har sat lo phal kher mai athi sen chu sadang thi sen ang lo tak hian aduk dum bik teu hian an sia a lo fin khat om vel an chui nu chuan korlam apana akira na nu ara pial phung ta ka chuan an sahliam chu ana ve hle ti an sia a an phur dun kher mai korwam lampan chuan an chui thaze la korkam oi chin an thlen chuan nim vel chu ape thla hun maya Hrangpuia chuan uchong alum te pu awa ang ta ve ti in man mo deuh chuan an chuka koran zuk mu thei ta mo ti a chuan an sa chui nge mai chu kora chuan thal huang hian alo thlureng maya an lom lutuk chu an kuk roya sarwang lama chuan man mo takin an chuk zui ta ngala an han bel chianga engsa takni ang moti in aki te chu an chula an pahni mai tan chuan zon ho chi rual ani lo koile ringot po har ni si a Hrangpuia chuan alo kap fu em la taka azak do a alu fu ngei tur hian alo kapa handam pui reng chi ani mol lo ki dan tur an han rel du naka alu chu tan phota asa thalai an phur zo tok om chulaka abak chu ho san mai an rela alu chu antana atak chu na in an chol china alu nen chuan buk lam chuan pan le ta phota
ka vunga chu alom kher mai le alu chu an thle ka alet kwal vela sangal ani boxi lo ki anei boxi alet kwala atopa chuan ngal ki nei ani hi ati tangota an nui zui ham hama tuk chuan ti anei kham chuan sachan turin an thok chuak ta ngala sa chu an zo tok an phura buk an thlen ta phota ka vunga chuan kan sa chu atui mel riau mai a thau thabok nen ho u kan pe chen thiarila kan phur sen lo le a pe pein an zuk phur venga ati tarowa an han ngai twal chian chuan han kalsan ringot chu an uitlang ve bok nen a sa chon thiar ta tlau tlawa an chak tlang boka an thiar zo chu ani vele tamaya a ke chu an lapai talawa sa an thiar zo chuan sanglian pui an chana sarep na tur an siama a urna thing an fom le veka an urtan meu chuan kola ni aliam le der to a tuma chu chaw mel bik mu tur an omlo an chetlang sanga input na reng an nei lo an sangal ki nei sa chu an chuma zanria chu thim hnu an ei vele ta sha ma an rin ai tak chuan alo tuya zanria an chum ang po chu an rila lo tram nen an ei fai ta leng maya zana chuan zan lai thleng tur sa chu an ura an chaw tlang ve bok nen atuk lama ur thata ti in an mut san ta a chu zan lai ara khwang al to ti a chuan Pasalțha ral to na chu thim chin zel la kalin a phur to kher mai chia tlang nula mir tha sala anei thei tur chuan atilomin an upa lai chanan huma satur a ati chia tlang upa lian chunga te in lam chu apan mek ani Pasalțha ral to na hian an Pasalțha lal hema chia tlang run na a kal ve lo se adu na chan chu an thil tum ati kholo zo a hlau wanga ni Pasalțha ral to na chuan upalian chunga te in chu athlenga thom dim thei ang berin akai thawa upalian chunga churon thowatin Pasalțha ral to na chu a in chunga akai lut wata an lo ruam man lok to te chu shilin zwalpui te unaw chu mana zwalpui zok chu salatan hawa a unaw nu ding pui chu lal salatan peturin le tlangwal a ko ru ka piang ti chu salaman turin a shil boka tin an lal ngur dola an upamin le Pasalțha chal ruma le anaw te panga lai an omlo thu chu shil boka anin shil tur ang an in shil zo chuan Pasalțha ral to na chu thom dim takin a chhuaka anaw te ho omna a chuan a let le ta wangwanga anaw te bulat thleng chuan ral veng an omlo thu te tin zolbuk an be huna thalfang thalo chuan tuman thalfang thalo tur ti te ashila tin mi panga athlang chuaka chungte chuan zwalpui te unaw ba ka nula dang lo man khom tur le veng mong lam in pathum vel chu ti ral khelnan halbok turin ati a chia tlang khwa run tur chuan an kalta a khwa an luta anaw mi panga te chu zwalpui te in omna lai chu chiang takina ko mu a ho chuan zolbuk chu an pan ta ngala coffee nga chatta ti a chuan zolbuk chu Pasalțha ral to na le a ho te chuan an hwal fel vek to a zolbuk chunga chuan me an vom kai ta a Pasalțha ral to na chuan chia tlang Pasalțha te u tho in haye ti pa in zolbuk bang chu an vom ridota chia tlang wal rwal te chu an thina thong na sange mai le Pasalțha han ho khom tu turan der silo zolbuk chungla me na kang kai der to nen valu pa zam punga chuan khai kan tlome han tang tur po kan omlove a han ti a Pasalțha ral ton chuan porzet hian in tlomani anu luchunga kut pharin ron chuak ro u ati vin tuara chia tlang wal rwal te chu man mo takin zolbuk bo bela chuan an ron bok chuak ngal sok soka Pasalțha ral to na silai chu apuak dota chia tlang tlangwal pakhat chu a che zui chota amalte te in ron chuak ro u chuti lo zong fin rol chu a tlan chiat in tumange in chian pa chan ang kha in chan ani ang a han ti a zolbuk chungla chu a al eng zuai to a chia tlang wal te chu an man mo to na samai si a pakhatte te chuan man mo takin an tlan chuaka siang tlang Pasalțha te chuan atlan chuak ma sa piang chu an lo mana an phuar ngal mia an tlan chuakim chuan mun khata an din khom tir talaya
Pasalțha ral to na chuan a naute chu kan mi man te hi lalmuala khalkhawm hmal ro a han ti vin thata a naute chuan lalmual lampanin an mi man te chu an khal ta ngala bung somhni pasari na a top le ta e